Hmeichhe pakhat, a accident na avanga mitdel Irene chu a kawng kal lai naupangin a lo chhaih buai tur chu a pasalin rawn hmuhin a thlavang hauhin naupang chu a hau a, naupang pawh chu chap chungin a haw zui nghal a. In an haw hnu pawh chuan a nupui enkawl tura a dah. Jonah pawh chu hauin Irene enkawl tha turin a hrilh zui nghal a, mahse Irene inbual tura a kal hnu chuan Inhaw lo tih hriat takin an infawp zui nghal. Chumi zan Irene inbual chu tlu sual palh hlauhin step ah a lu a sawh zawng a, a tlu chu mak tak maiin a rawn hmu thei ta hlauh mai a. A hmuh theih thu a pasal hrilh tura a va kal chuan a pasal Inspector ni bawk Rick leh Jonah khum a lo mu dun a va hmu ta zawk a. Irene chuan Rick-a'n Jonah a hmelhriat tir lai te ngaihtuah letin, A hmuh theih loh lai chuan a hmaah ngei pawh an inhuat loh zia ti langin an lo awm dun thin a ni si a. An nupa thlalak chu enin Jonah tarsak ngei maiah chuan Irene hmai chu inthai rang bik lai pawh chu a hmu ve ta bawk a. Bakcheh kenga an awmna lam Irene ina pan chuan mitdel anga la awmin Rick pawh chuan a awm ve loh anga a ngaih theih nan lemchan a chhunzawm a. A chhuak ru tur chu perek rapin Irene-in a thawm a hriat vang chuan a room chhunga lut ve chauh angin a insawi a. Room atanga an chhuah hnu chuan Rick-a'n an inneih hma a Irene leh a fapa a enkawl that tur thu a sawi lai leh inneihpuia a sawm lai te chu a ngaihtuah let a. Irene chuan an chunga a thatna te a rulh let leh ngei tur thu hrilhin a rilruah chuan an bumna vanga rulh let ve ngei chu a tum thung a. Irene chuan Jonah hnenah tui in tur a duh thu sawiin Jonah chuan nin hmel takin thei tui zawk pek a tum a. Irene chuan coffee zawk dil lehin Jonah chu a mate ang chauh a nih thu chu a hrilh nghal bawk a. Jonah chuan thinrim inseh ruh teuh chungin coffee chu a siam a, mahse tui chhuan so hlim hlawl intir a tum a, mahse Irene chuan a thil tih dan chu a hmuh theih vek tawh vangin a coffee in tur chu tihbo palh anga lem changin Jonah kut zawk chu a ti kang ta zawk a, Jonah thinrim bawk si chuan Rick hnenah Irene chu then turin a hrilh a, mahse Rick chuan Engvang ngawtin nge ka then ang? Tunah ka then anih chuan a rosum chanve chiah ka nei dawn asin. Ka then lo anih erawh chuan a vaiin ka ta tiin Jonah bulah chuan a sawi a, Jonah chuan min pui thei lo anih chuan keiman ka chingfel mai ang tiin a thinrim hle. Irene-in a fapa biak lai chuan Jonah chu kil khatah lo dingin Irene tihnat dan tur chu a ngaihtuah nasa hle a, Irene hmel tha tak chu tihchhiatsak dan tur ruahmanin Irene chu a thangkamah awh tir ngei a tum a, mahse Irene chuan a mitin a hmuh theih tawh miau avangin amah a inveng thei ve tawh tlat a, Jonah zawk chu a thangkamah chuan a awk ta zawk a. Damdawiin lo langin Jonah chuan Irene chuan a hmu thei a, thah tum angin a puh bawk a. Mahse Irene chu mitdel anga a la awm miau avang leh tihnatna chhan tur a nei lo tih sawiin Rick zawk chuan Jonah chu a tawng thui palh ang tih hlauhin a lo khap ta zawk a. Irene chuan inthen duhin evidence te nen inthenna tur a buaipui nghal bawk a, a fapa Dondon pawh a pasal thi tawh nena an fa a nih avanga Rick-a'n chu buaina chhan tur a nei loh thu te a hrilh nghal a, lawyer chuan a lo buaipui tur thu a hrilh bawk. Jonah leh Rick lo langin Irene-in a hmuh theih leh tawh a rin thu a sawi a. Mahse Rick chuan a rin loh thu leh a hmu leh theih tawh a nih chuan a fapa chunga thil thleng a enliam mai mai a rin loh thu chu a sawi tel bawk. A fapa Dondon hruai tura Irene-i Dondon te school-a a va kal chu a fapa kum hnih lai a hmuh tawh loh mit ngeia a hmu leh thei tur chu a hlim tak zet a. Mahse a fapa Dondon anga a lo ngaih chu Dondon a ni lo tih a hre chhuak ta bawk. Dondon ni loin a pasal Rick leh amah enkawltu Jonah te fapa zawk a lo ni a. Hun kal tawh lo langin Dondon ni lo zawk an hmelhriat tir dan te chu Irene chuan a ngaihtuah let leh a. Police hnenah kal a tum lai takin hmeichhe pakhat chuan scooter a lo su in vaneihthlak takin a sun a lo hlauh a. Irene chuan a fapa bo thu hrilhin Police Station a hruai turin a ngen a, chu nu chuan a hruai tur thu hrilhin mitdel tak tak emaw a tia. Irene chuan Police Station satliah ah ni loin Headquarters ah hruai turin a ngen bawk. A chhan chu a pasal chu nihna sang tak a neih vangin Police Station satliah ah chuan awmzia awm dawn lo tih a hriat vang a ni. Irene luh mai tum chu scooter khalhtunu chuan pawisa a la pek loh thu hrilhin mitdel emaw tiin tam deuh laksak a tum lai chuan Irene chuan a kut lo man bet vatin a mitdel vanga bum mai thei a nih loh thu chu a hrilh a, mahse Irene chuan a tih tur chu dah pawimawh zawkin a kalsan ta a. Irene hmanhmawh taka police station a a tlan luh chuan a pasal bawkin a lo dawng sawng leh a, chumi hmunah chuan Chief Inspector a lo ni reng si a, engtin tin emaw chhuan lam siamin Dondona chungchang engmah sawi lang loin a zawhte bo thu ah chuan chhuan lam a siam a, zawn hmuhsak turin a ngen zui bawk. Rick chuan zawhte vang chauhin Police Commissioner hmu turin i lo kal a maw tia a zawhna chu Irene chuan a tul chuan Mayor leh President pawh ka hmu mai ang tiin a zawhte hmuh ngei tum a langin chhuan lam chu a siam ve zel thung. Rick chuan a hmuh theih leh theih loh ringhlel ru takin a mit zawnah chuan pen hmawr lam chu tinin hnai takah a keng a, vaneihthlak takin Irene mit a chhun hmain pen nip chu a bung hlauh a. Irene vanneihna a sang leh ta. Rick chuan a mit a del a la ring chhunzawm ve zel. Jenna chuan scooter khalhtu Mei Juan chu va hmuhin Irene a hmuh leh hmuh loh a zawt a. Rick pawh chuan Irene zawhte chu hmuh let sakin Irene mitmeng nalh thu leh a del tak tak loh thu sawiin Irene chuan engtin nge a bum thei ang tiin a chhang ve tlat bawk a. Mei Juan kha lo kalin Irene police station a a hruai avanga lawmthu a lo hrilh a. Mei Juan chuan Irene aia a polite thu leh a fel zawk thu chu a lo sawi ve bawk a. Rick chuan zawhna zawt lehin Mei Juan chuan a lakah chuan Irene chu mitdel a an loh thu a lo hrilh ve bawk a. Mahse a sawi leh danin mitdel chuan rilru tha tak an nei thin a, i nupui hi chuan a nei ve lo tiin Rick chuan Mei Juanin a duh ang a sawi chhuah tak si loah chuan pawisa pein a kal tir ta nghal. Mei Juan leh Irene te chu lo langin A pasal hmaa a puih chhan te zawtin Mei Juan chuan a pasalin a thuhnuai dan te hmu thiamin hun tha a neih laia tlanchhe tur chuan a hrilh a, mahse Irene chuan a fapa Dundon an kuta a awm thu leh a zawn hmuh hma chu a kalsan thei lo thuin a chhang a. Mei Juan chuan, I pasal Chief Inspector a ni sin, i mit a del lo tih a hriat chhuah rual rualin a tihlum duh mai ang che. Anmahni nena inbei duh tak tak em ni? tiin a zawh pawh chuan Irene chuan, Nu tumruhna hi ngainep suh tia a pasal hmaa a lama ṭan avanga lawmthu hrilhin a kalsan mai dawn a. Mei Juan chuan a puih theih tur thu a lo hrilh a, Irene chuan pawisa engzat nge i phut tia zawh let chuan Mei Juan chuan pawisa a duh loh thu leh a pasal zawk chu dah bo a duh ber thu chu a hrilh nghal bawk. Scooter khalhtunu Mei Juan leh a pasal lo lang ve lehin A pasal chuan a sum neih zawng zawng laksakin ruih nan a lo hmang thin hi a lo ni a, fanu tawng thei lo neiin a hmangaih em avangin a fanu tan a tuar hram hram thin hi a lo ni. A pasal chuan kut lo thlak thinin a fanu tuition kal ve na tura Mei chuan pawisa thu ruk te pawh chu zu leina turin a chhuhsak leh ta vek zawk a. Rick chuan a fapa school a thlah tura a chhuah hma chuan Jonah bulah chuan Irene lo en uluk tura chahin pawnah chhuah tir lo turin a hrilh a. Irene chuan Jonah hnenah restroom a kal tur anga insawiin an pathum toothbrush chu lahin pawn lama awm Mei Juan chu pein a dang nen a thlak thleng a, DNA test a duh vang a ni. Irene leh Jonah te chu leng chhuakin Irene chu Jonah hmuh loh laia kal boin Mei Juan chu va hmuhin a pasalin a bum dan leh ama hrin ngei a fapa an lo thlak thleng dan te, Rick nen an inneih hma a Rick leh Jonah te lo inzawm tawh dan te, an fapa chu Dondon aiawhtua an hman dan te hre chhuakin an tum sa reng nia an be tum a ni tih te chu a hre chhuak zel a. Rick pawh chu Irene-i pawisa hmanga police satliah atanga Chief Inspector ni thei chauh a ni tih te thlengin pawn lam atanga min tihchhiat theih chuan chhung lam atangin ka tichhe ve mai tur a ni tiin a inseh ruh hle. Mahse, a fapa awmna tur awm ang chu rin ngaihna reng a hre lo tlat. Irene-in Meijuan hnenah lehkha pawimawh a pek chu Rick chuan laksakin Irene pasal hmasain Dundona hminga ro a lo dah million 80 inziahna lehkha a lo ni a, neih tum a buai nghalin lawyer chu a be ta nghal. Mahse phone-a a biak chu tu dang ni loin Mei chuan Irene puitu bawk kha a ni. Mei chuan chuan Rick hnenah chuan chu pawisa chu a duh a nih chuan Dundun kut ziak a ngaih tur thu chu a hrilh a. Irene leh Mei chuan te chuan Rick chu zui ruhin in pakhatah an va zui thleng a. Chutah chuan Irene fapa ngei Dondon chu an va hmu ta bawk. Dondon chuan ui chaw lo eiin bal tak maiin an va hmu a, ama nu ngei pawh chu lo hre tawh loin nikhaw hre loin a awm zui ta bawk a. Irene te chuan damdawi inah hruai nghalin damdawi inah Irene-in Dondon-a chawhmeh duh ber curry rice pek a tum pawh chuan a nu banah zawk chuan a lo sehsak a. Chutianga a fapa Mu leh mal pawh nei lo a a hmu chu Irene chu a rilru a na tak zet a. A fapa chutianga siamtute chu thungrulh ngei a tum ruh zual sauh bawk. Irene inah a let leh chuan a pasal chu bengin a ben chhan leh test a pal tlang loh thu chu hrilhin an nufa tan innghahna tlak a ni lo tih leh an ro zawng zawng te a hnenah a dah ngam a rin loh thu hrilhin inthen a rawt zui nghal bawk. Rick chuan lemchan hun a ni tih hriain Irene rinna chu neih let leh tumin a neih thil zawng zawng te Irene hnenah chuan a hlan ta zawk a. Mahse a lehkha sign tir chu couple personal insurance lehkha niin Irene thih ve leh Irene rosum zawng zawng te chu an kuta a awm theihna tur lehkha zawk a ni bawk. Irene pawh chuan hre lo a sign a lo ni hauh bik lo. Mei Juan chu a sign chhan a lo hrilhfiah ve mek bawk. Mei Juan te chhungkua lo lang lehin Mei Juan chu a pasal chuan dan ngai teh bawkin a sawi sa leh a, a fanu chau chau vanga tuar hram hram chauh a ni. Mei Juan chuan Irene puihna a va dil chuan Irene chuan an nufa puih chu a mawhphurhna ah a lo ngai hmiah. Jonah chuan Irene chu officer zanriah eikhawmna tura a hruai tur anga hruai chhuakin mahse hmun dangah Irene chu dahin Irene aiah chuan amah chu a va kal ta zawk a. Irene enkawl tur chuan midang a rawih thu rik hnenah sawiin a mi rawih chu tur dang ni loin May chuan a ni. Rick leh Jonah te chhuah lai chuan Irene te nufa leh May Juan te nufa chuan hun nuam tak an lo hmang ve zawk a. Ruahmanna siamin amah sawisa thintu a pasal chuan Meijuan chu ngaihzawng nei thin anga ngaihtirin Rick tihnat tir chu an tum leh ta a. Lungte pakhata sava pahnih perh thlak an tum a ni. Meijuan pasal chuan Rick chu a nupui ngaizawng emaw tia lo changin a vaw thlu a, mahse vanduai thlak takin Irene te ruahmanna chu a thlawn tlat. Rick pawh chu thi loin May chuan pasal lah jail a tang hek lo. Ruahmanna dang siam lehin an fate nen thlamuang taka an awm ve theih nan chauh bei an ni bawk. Irene leh May chuan te chu inhmu lehin an plan a fail an rin loh thu leh May chuan pasal chuan Rick chu thah a tum nawn leh duh angem tih chu an ngaihtuah a, Irene chuan a pasal nihna a hriat tawh avangin tum nawn leh turin huaisenna a neih tawh a ring lo. Jonah chuan Irene leh May chuan te chu ringhlelin a zui ru hi a lo ni. Mahse Irene chuan a zui ru tih hriain Jonah chuan Rick a hrilh hmain hmun pakhatah hruaiin a chawn bet a. Jonah chuan Rick nen chuan tete atanga seilian dun niin fa hial an neih thu leh a pasal zawk ruksak tu-ah chuan a puh let ta daih a. May chuan pasalin a lo call chuan a fanu a la duh a nih chuan biru lo tur leh tlan chhe lo turin a rawn hrilh a. Inhmuh a duh thu a rawn sawi chuan Irene leh May chuan te chuan ruahmanna siam lehin tihdan kawng an ngaihtuah leh ta bawk. Jonah chu tlan chhuak lehin May chuan pasal chuan Jonah chu May chuan emaw tiin thah tumin motor in a va su a, a va en chian chuan a nupui a ni lo tih hre chiangin a tlan chhe zui nghal. Mahse chu chu Irene leh May chuan te ruahmanna zawk a ni. Rick chu Jonah accident na hmunah lo kalin, mahse Jonah chuan a thih hmain Rick hnenah Irene mit chu a del loh thu leh engkim Irene tih vek a ni tih chu a hrilh hman ta lo. Irene chuan a pasalin Jonah thihna a tuar a ni tih a hriat chuan Jonah in a thih hmain fa a pai tih thu a hrilh anga insawiin Rick chu dawt a hrilh a. Rick chuan a nupui leh a fa paitu ni bawk Jonah thihna phuba chu lak ngei tumin a inhum ruh nasa hle. May chuan pasal chu a tlanchhiatna lamah a kap hlum nghal bawk. May chuan te nupa pawh anmahni ti hreawm reng thintu chhungkaw pa a boral hnu chuan nun thlamuang tak an neih theih phah dawn bawk a ni. Rick-in a fapa school atanga hruai a va tum chuan an zirtirtu nu tawngkam atangin Irene chu Dondon hmu turin an school ah a kal tih a hriat chuan engkim a hre chhuak tawh tih hrethiamin Irene police station a a tlan luh ni te leh hun liam tawh te chu ngaihtuah letin Dondon chu Irene laka tangin a ru bo leh ta a. Irene chuan eng ngei duh tia Rick hnenah a zawh chuan Rick chuan tun thlengin ka duh ila hre lo a maw million 80 min pe rawh tiin a hrilh a. Irene-in, Chutiang zat pawisa ka nei lo a tih chuan Rick chuan Dondon leh a nunna nen thleng turin thu chu a pe a, a chhan chu Irene a thih chuan insurance atanga pawisa tam tham tak a neih theih dawn vang a ni. Irene chuan duhthlan tur nei lo intiin May chuan phal lo chung a kal lui ta a, an fate tan chauh a ti an nih thu chu an inhrilh mawlh mawlh a, Rick pawh chuan lo nghak rengin a lo inpuahchah lawk nasa hle. Dondon chu chair ah phuarin an awmna room pawh chu kang mai thei turin a siam a. Rick-a motor a a thut lai chuan Irene chuan Dondon awmna room va thlengin a phone hmang chuan room chhunga awm en hmasa in kawngka bul lawka bati lo inchhi chu hmuhin a la chhuak hmasa a. Dondon chu phelhin Dondon chu almirah ah Thuk ruhin Rick chu bum dan a zawng ta bawk. Rick chuan han thleng chawp chilh ve nghalin Dundun awmna a hawng tep tia Irene tlan chhe phe vuai chu hmuhin a um zui nghal. Room pakhatah va innang chingin Irene chuan a lo vaw pawp a. Mahse Rick chu tho lehin Irene mitah chuan gasoline a kap a, Irene chu hmufiah thei loin a awm leh ta. Thah tuma a tin mek lai chuan Irene chuan a bula switch hmang chuan current ti thim thutin Irene chuan tunah a thim vek avanga an hmuh thei lo ve ve thu sawiin a fair zawk thu chu a sawi a. Room ah chuan Rick chu kalh khumin thim thamah an in um lai chuan Irene chu Dondon lam panin a kal zel a, Dondon nen chuan an tlan chhuahsan thei hram a. Rick-a'n alarm ri a hriat chuan chu lam chu a pan a, a va hnaih chuan phone chu thi hmakin bomb chu a puak nghal a, ama thangah ngei awkin amah zawk chuan a thih phah ta bawk. Police te chuan Irene chu zawhna zawtin a pasal Rick thihna chungchangah a inhnamhnawih leh hnawih lo an zawt a, a mit a del ngei em an zawt bawk. Irene chuan kar hnih liam ta chhunga thil thleng a hriat chian loh thu sawiin a thusawi chu police te chuan an ring lo dun hle. Mahse Irene enkawltu an zawh chian hnuah an ring ngam ta chauh a, Irene enkawltu zawhna an zawh chu tu dang ni loin May chuan a ni. Cctv atanga an en leh pawh chuan a pasal accident lai vel chuan Irene chu mall a awmin a lo bazar kual hi a lo ni. Accident angin case chu an kal tir ta bawk a, mahse Irene anga lem chang kual a mall vela lo bazar kual vel chu Irene ni loin Irene anga inthuamin May Juan a ni tih an hre lo. Irene chu a pasal rik thihna vang chuan insurance million 80 a dawn tur thu lawyer pakhat chuan hrilhin a pasal a sunpui thu a hrilh pah bawk a. Irene chu a pasal thihna vanga zalenin a hlim zawk tih erawh tuman an hriatpui lo. Meijuan te chauh lo chuan Meijuan chuan Irene hnenah a that tak tak leh tak tak loh zawtin Irene chuan engkim a that thu a lo hrilh a. Irene leh Meijuan te nufa li chu nun bul tan tha a, an ram chhuahsan turin an inbuatsaih ta bawk. Jiang Shiki chu a novel ziah Dawn's Approach chu a that em avanga an publish tur thu phone call a dawng a, mu tho hlim e tilo chuan hlim lutukin a au chul a, a au thawmah a pasal lo lutin a lo hrilh ve thuai bawk. Khang zawng zawng kha Jiang Shiki. novel ziah chhunga mi vek niin a changtute erawh a tak takah a hnaihah an awm vek thung a. A pasal hnenah chuan a novel ziah chuan sual viau mah se a takah chuan chutianga khawsa miah lo turin a hrilh zui a. A pasal pawh chuan breakfast a siam peih tawh thu hrilhin a novel ziah chu an chhiar dun ta vel a, a tawp ta.